dar denile du manga man lai hian kholian de mai pakhata hian le ro pui tak mai hi oma anal fa pa chu du manga ania du manga chu tlangwal mel thatak mai le fing tak mai ania achak em mai boka chu wang chuan apa le an upa te chuan an chuang em ani a mel that em awang chuan nula laka te hian ato em maya ma se lalle au pa ho te chuan adu duwa nula arim chuan tha in an ring lova ti chuan nula dang rim lovin anu pieta na an du sak ngei nula pakhat saiki chau arim an phal saka saiki ina chuan aleng thin ani saiki chuan adu mema ama du mang po chuan alen gun deuta ka chuan angai zong ve viau tho mai boka voi khat chu saiki nu le pa te chuan zanin chuan lo leng lo la kanin thoi do na kan thiang lovang an tia chumi zan chuan du mang chuan len na achawai dewa tlangwal lo omna om tual mai chemna avakal ve tangot maya tlangwal ho ne na chuan nang ni khuya nge in len thin le zanin chu ka len thin na te anin thoya an thiang lo tat maya len na reng reng ka hello in len na ka lo leng ve mai tiang atia tlangwal ho chuan ke ni len na chu mel thalo tak ani ilen ve na tak ani lo nula nung chang tha po ani lo ve an ti el ve la ani na taka chuan an hu phur awanga chu tianga chang chu an nia ma se an thiam pakhat chuan moina kan nola rim chu mel thadeu mai ania a ming chu dar dini ania anung changpo a tha hle asin idu chuan lo leng ve ro atia asom ve ta zoka a thian te chuan an viau maya ma se engma so to si lova chumi jana chuan du mang chuan dar deni chu a rim ve ta ani dar deni hian du mang hi mu sakle chuan alo mu fo towa ma se lel fapa ani awangin a bengam ngai lova ani du manga hian alo la hre chiang ve lem lo ani ang an hanin mu chu ani ngai zong hal tariu maya ma se dar dini kha tlangwal ho khan an thu thual tlat awangin du manga chu hlataka kongka bullama chuan a thu ve a dar dini chuan du mang ilo leng ve khi ani mo heti lama hian lo thu ve ta che atia thutna chu a pe a chu mai tuni lovin dar dini chuan du mang lam deuh ngot chu a hui tamaya dar dini chi atong chuan an ngai a thatalova tlangwal ho chuan dar dini hi kan hautlat ania an tia an dokil an pota dar dini ruwa chuan an thiat ta fur maya nakina chuan du mang po chuan adokil aro chang dokil chu dar din ruwa chuan a han thiat ve tamaya dar dini chuan tlangwal dang ngen chik dokil chu a phoya banga a thiat ta veka du manga dokil chau chu alua chuan a in thiat ta wang maya tlangwal ho chu an lungnil thei talova a zan le tangin dar din ina an leng du lo taw ta hloma ani du mangala alo leng le tari bok si lova chumi zan chuan tlangwal ti tlak manglo pathum chau hi an lenga dar dini khwar chu an hnem zo lo deuh ani ome chutia tlangwal hovin dar dini an do tak tlat awang chuan du manga loma atla a tu ma ti boilovin
amal rim ta heu fu mai ani zan khat chu du ma nga chu dar dini arim le a chumi zan chuan tlangwal then khat hiam dar dini rim tumin sum huna an rinak naka du ma nga chu alo mu hil dera tlangwal lo an lo lu ta dar dini he na chuan I tlangwal hi hangkai thote kan buan du e an tia dar dini chuan hangkai thova du ma nga chu zoin alo tho tia hu phu mel takin tu ma ka chawrual inam lovang an hanin bon ta a amal mal chuan tu mai nan he lova du ma nga chu an he chuan an he zo ta vek maya dar dini chu alom ril ru hle maya ti chuan dar dini le du ma nga chu an lo in du in an lo in ngai te em an lo in ngai na te em maya tu ma dang reng an hei dun ta lo ani nakina chuan lo tho lo hun ta a ni tin ma ni lova fe atula dar dini te lo chu nai te a ania du ma nga te lo ero chu la deuh zoka chu wang chuan an ho hun chu a in rol thei mang lova tu khat chu an fe kal lam chuan du ma nga chu hiti hian ateta a I ho dun thin toang in peng atang hiam chang tumin kan han au thin ang chia I hriat vele I lo ho thin don nia atia chumini atang chuam du ma nga chu ma devin a ho ta a dar dini te penga chuan chang chu han tum ra ya du ma nga thom an hriat vele chuam dar dini chuan anu hne na hon a han nge na anu chuan hola hun lo kan tul ve nen itang wanga even wang mai ni atia ho chu a phal to zong lo maya ti chuan da dini chuan tu tho chu apai taw roka atana thama em chu la a du ma nga chuan a holi ta a ma se anu khan aron ji ve vata a fonu chu a veng ta tat maya hon ko nga po chuan an in chom po a phal lova an in kara chuan akal ta tat maya an du thu eng ma po soi thei rovin in thlengin an in zita ani zana chuan du ma nga chu dar dini te ina chuan a lenga loma som ta a ani po chuan aril ruwa alo chak em ani wangin atu ko tanga in lom ngal tu chuan an sei thuta a khuwa chu lo vara dar dini chu anu in fe aphal talova ko chua chuan du ma nga chuan alo ngak reng maya ma se dar dini chu alo chuak thei ta reng lova chumi ni leng chuan ni leng in dar dini chu arim ta zoka te hian hla cham ta a hetia dar dini ngut mai ati ta ka wang hiam du ma nga nu le pa chu amang ang ta viau maya anu puita na an hual sak saiki kha an nei lui sak taringot maya chuti po in an ani du ma nga chuan dar dini arim athu chong del silo tum khat chu du ma nga pa chuan an khunula te chu chong bu deng turin asom chiama dar dini ro chu asom ve hau lo maya chu du ma nga na khiat vele ama thuin dar dini chu asom vele ta tho ani hemitaya hian da du ma nga chuan dar dini chu nupi tam aina khwai lut ngal bok ani hemi tuk lok hiam du ma nga chu a thian ten ram chuaka an ron soma ama hi pasal tha ani boka alo hial hlei thei lova akal ve ta a chumi tum chuan an ram chuak chu athang rei dewa dar dini chu alung leng em maya chu a chapa du ma nga nu le pa chuan an lo ma a saiki zo kha an lo la lut le ngal ani dar dini chu amuma amang ang em maya dar dini chu
amang ang em maya alung leng lu tuk chu azaya du manga ram chuak alo hon chuan anupui du jok dar dini ma in adu lo jok sai ki chu anu le paten anlo la lut ani ti a hria a alung ni lo em maya ngoi ringin an in chu chho sanin dar dini te in lama chuan a cheta ta zoka ani dar dini la khan ril ru le ngai to na thar alo na ya kan phu lo pui kan lo bui se ve jok hi aza tha ka ni hi kan mi che si a an ni anglal nu pui tak kan ningang lo ni hi ti in du ma nga po chu angai sak that du tamang lova zan khat phei chu du ma nga lo ho chu kong alo hon du ta lo ni ome ma se du ma ngan han ngin me chuam dar ni chuan a tuar to lova kong ka chu lo hon vele ta ani chumi zan chuan zan khuwa in an pahni chuan an lung len thin sia te in hrilin an ti du na lim tak le lungoi takin hun an hmang du le ta ani ti chuan du mangan anupui sai ki angai sak tak that lo awangin anu le pa chu an mang ang deuh viau maya dar din nu hne na chuan ifanu hi du manga lo rin tir to su ti in an vo ta hiala an ni mi chia po mi che satli ani lo dai kil kara mei thai le ngal tan chuan chu thu pek chu ala om hle a chu wangin dar din nu chuan tu malu theilowat lo na turin an tual hung na kong ka pui chu chung lama kaltat thein asiam ta ani nima sela du ma ngale da de ni chu in mulo chuan anom thei bok si lova ti chuan thendom lu ka atlang te in anin ral thlir ram zel ani du ma ngale a thien te chu ram chok turin anin som khoma anin bo sai le ta a ti chuan atuk le jing tuk thuan ei khama chuan an chuak ta a an kal ta chu da deni chuan lu ka tlang sang atengin alo thli reng maya chu du ma nga chuan a mu ve ta hlau maya kal hlei thilovin a thlir ve ta veng maya a thien te chuan kal reng la ani chu dar dini i mu to la hian engma hi hreta thin lova local mai ro i thul le rew ange an tia du ma nga chuan thien te han fiam vel chu adu vak lova aram chuak tur chu a thule tak ta a kir le ta lu mai ani da din te ina le na tum thina ma se anu in lu thelo turin asiam tat sia ti chuan pal hlung pon lama chuan du ma nga oma dar dini chu chung lama a oma chuti ang chuan anin kom thin ani achang chuan pal kara tengin anin von reng thina an tap thin ani ome chutiang re nga om chu an ngai thi talova to pa chuan du ma nga chuan eng na ve nge keima du mang sakkeya kanil vem ni atia pal chu ajuan khum ta zok maya ti chuan dar dini nen chuan anin ko ta veng maya an du tokin anin kom le ta ani nima sela du ma nga chu pasal tha miram wachal tak ani wangin ina tom reng hi adu rei thin manglo wa ram hnuai lam hian alung len ve bok thin ani ti chuan rei lo te an chuan a thien te nen ram chokin an kal le ta a om lo hlan hi chuan nula la ni ang reng bok si chu tlangwal dang te hian dar de ni chu an lo rim ve bok thina ma se dar de ni chuan tu ma dang a hui chong reng lo tlangwal dang lo leng thin te na chuan nula ani lo thu in alo chang thin ani ti chuan an ram chuak chu an hlotling hle a in an thlen don chuan tlang an han tlira chu vele chuan an ram chuak hlotling an lo ho ti khomi te chuan an lo hria a du manga farnu te chu du manga muak turin an kal thuaya
ma se an ma fe a chuan dar dini chu du mang muak tur bok chuan a local man towa a farnu ten dar dini an mu chuan an lom lo viu maya nang chu kir le ro kan u muak ve tlak ini lo kan du lo che an tia narkir an tuma anila chuan alo du bik azong silova ti chuan du mang ate chu an lo thleng ta a farnu te chuan du mang hne na chuan ka u kha ka zu in masaro an lo tia an zuno chuan an lo nor chena ma se du mang chuan anaw ti ai chuan dar dini chu apan chata dar dini chu apom chota azu te chu a in sakta a chimi zo chuan midang po ngai sak to chuang lovin an kal tamaya du mang chuan anina bok a hroi ru le ta a ai nei chu ani le tamaya du mang le da dini chu ri vak an la om dun lova du mang hi pasal tha ani sia ti chuan ri vak lo nu a chuan a thien te nen ral run turin an ram mu vele ta thunga uncle liam chau tia chuan du mang chung te chuan an nu pui dar dini chu an mak sak le ta a mak mai po chu tok lovin an khua tong chuan an chung ko chu an nu chuak ta ngal ani dar dini chu nu chuan dar dini nu chuan chu ti em fakawa anin musit chu aza thakin lo po lo ome ti in late khowa sun tharama apem pui ta dei maya du ma nga te chu an thang ri hle a an ral run te po an hui ngilin an hlotling hle a an lo ho chuan ral lak sum le pai me chedu zong tak tak te po dar dini tan ti in thanim ngai takin aran hon te maya ina thlen chuan du ma nga chuan ama saberin kanu khuya nge dar dini hi an tia anu chuan in thiam manglo tak chung chuan zoi deuh sapin sun tharama an pem ta ni kha an tia chu vele du manga chu dar dini lam tur chuan thudang po sui set set lovin akal tanghal wang wang mai ani chu tia akal ta chuan angko chua chu han thlenga dar din ne na an in zui thin na te thingam phol dun thina zong zong chu a han hmuwa an clear vel chuan alung aleng thara an clear vel chuan alung aleng thara pel hrom ati em mai ani chung lai vela hnim le thing tin reng mai lung thil te le kong kam thing buk te reng reng tun ma a enga ma a angai ngai lo te khan om zia lo nei zo ta a du mang khoya nge ikal don dar dini izong don emni tia lo zot niom tak tak te hian a hmu a mule takang imo mulo takang imo atia han suang towa ngai luat wanga mule lo tur anga anin da chang phei chuan amit tu te hi ata zung zung mai thin ani in lom an tum naram lo chul riai to mai te azuk than neuh phei chuan ai sum lei thei lo a amit tu hi asurin asur ngo mai ani thui fe athen nu chuan an le hoya an kho chu alang chiang hle a amma ni inte le da dini te inte chu alang fial hle maya a han thlial ewang wang thina nima sela aril ruwa chuan an kho chu minung po om lo na khoram ni om taka ngai na ania a hnu a mu chu rup maya a ram zong zong chu ngui ruwa in a muwa ti chuan a kal zela dar dini ne na an thing phur dun na mun le ani nga na thing sepui bula thing sepui bul han thleng le ta a ti chuan amit ti chu tale ta zung zung mai ani ti chuan akal zela chhun zan zomin akal ta a atopa chuan dar dini te pem na khuwa chu a thleng don ta a an ko chu a han thlen chuan alo re vung vunga tu ma chok wak reng anom lo awang chuan engemaw thil thalo le dik lo awmani chu a ring ta hle maya
ariu rowa ngai that lo ruk riu na ani ta a ngai na hello chuan om reng maya nakin dewa chuan tlerol mel tha fe hian tui ron choya chu du manga chuan riu ruwa hlau thong deuh tak chungin chemte in khua hi avare ve ingti hiange ni an tia nula chuan kan khoa hi mi thi an oma voin hi a than nga ni ani chu wangin tu ma an chuak wak lo ni hi atita du manga chuan han zo non le chu angam manglova hlau thonan engin emo athawa amana ma se ariru chu anin ti pachanga an zot non le ta hrama tunge ni thi chu an tia chu zo na nula in a han chang le tur po chu ngai thangam har ti hle to maya nula po chuan sei shom ti om tak mel pu hian dumanga nu pui da dini anti pem thar an ni chu rai che in a thi ani an tia chu vele chuan dumanga chu abing tamup maya engma hrelovin a oma khuya nge a ti po a in hre hau lo ma se mi chak tak le pasal thani wangin alo har le thuaja engtia rengi chuti anga a po a in hrelowa alo har chuan nula kha hril hlai takin alo la ding renga chemte keima hi da dini pasal dumanga chu kania khongai takin a thana chuan mi throi ngal lang che o atia nula po chuan nial ena ain lova a phur chu anghata dumanga chu dal dini thlanlam a chuan a hruai tanghal ani ti chuan ngoi ringin ankal duna thlanam va thlen chuan dumanga chu atap tamaya nula po chuan ti ngai na hrisi lova akal san ta dal dini thlan atang chuan dumanga chu akal son le du tareng reng lova atapa ti chuan atopa chuan rutamin alo chaw ta amit te chu alo vaya atap hlum taringot mai ani antia lom ole tunatan chuan khati zong kha ni phot sela dal din ni le dumanga chanchin hi pointy in ka phuwa boka chu ero chu video le peka kana ti chok donia ole ngai thatu te in za chunga lom thu ka sei ani